ni tin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tuk chua nuam vek ule tukinata na kan zir hole tur chu midang te na hi Inthikna bulpui chu ani ti ani don ani mitinin mani thil ti fia cheu zok ro se chumi huna chuan midang chung ni lovin mani chung chawa chuan tura neyang galatia bungruk changli midang te chin hi midang te thik na in tran na chu ani midang te fo chin isim thei chuan thik na po isim thei don alo ni reng mai helai hi abuai thlak lai tak chu ani midang te lo te zung hi kan nuam ti zong ani tlat mai hi engkim mai hi kan te in kan khai khin thina kan len zong te kan pian zia te kan rong te kan tong dan te kan fin na thleng hian in te kan ching ema kan chung kwa te kan fa te kan hna te kan Tehna le kan in le avel thleng hian kan te ani ber ome pathian chuan midang te nen in te khin athak zia min shila chen khat ma ni in soimoi te zinga chuan kan in chiar tel ngam lova an ma ni nen kan in te khin ngam heklo ama ero chu an ni zong ma ni le ma ni in te in ma ni le ma ni in te khin ril ru nei lovin an korin thon ni bung som chang som pahnia kan hmu a ilo te khina pianga khan chapo na emo thik na thanga ilu theya nang aya chania isya chuan i thik fachin midang te aya chazo ka in hmu chuan iril ru a chapo ru vachin thung chapo na le thik na hi te khin na awanga lo ani chok pathian chuan te khin hi athak ati hle a iching turani heklo nangma mai khan dang lam tak an pui nei hau lo ini to renga midang te ne na in te khin chi ini lo bible chuan galatia bungruk changlia mitinin ma ni thil ti fia cheu zok ro se chumi huna chuan midang chunga nilovin ma ni chung chawa chuan tur aneyang atia van i thlen huna pathian chuan chumi khami angkha enga nge ini velo ati hau don lo che a chu ai chuan ini ang khan enga nge ilan meilo ati zo khial mai theani vani thlen huna chuan Tehna talent inei mia lawemo hun rem chang inei mia lo mangate a lo man pek ini don lova inun i mandan le pek ini zong i man thiam dana a in khat zok donani midang tenen in te khin hi chul na engma nei lo thilani ani na taka chuan midanga ril ru i pek tla chuan imo phurna i thlir thiam theingai lowang idin mun azerte i thil ton to azerte Tehna apek mangin thei to pa acha thei ang bera nung turin pathianin adu zok che ani midang te a i thlir na tlang ngat lova ma ni nge ya idang lambik na shereng chungin i in en thiam a hun tak zet to ani ngai thatu zong te vo in ni hian pathianin ni na hlut tak min pek mang chuak cheu turin tharau thiang hlimin puimol ro se